Pa thlan chu mawi tawh hle mai a pa chu rawn hmu ve se van chu rawn hmu ve se la mawi ti ngawt ang. Aw hei tukin hi nikir tha nili sanghnih 26 a ni a hei tukinah hian Vente pa thlan kha an plaster dawn a mawi takin hei kan mistiri te pahnih hian min zut sak dawn a ni hei ti hian Vente pa thlan hi tlawmngai takin kan lo zut sak ang umm kan lo pui ang an tia hei an chungah pawh aw hei Pu Sena leh Puia an chungah pawh lawmthu kan sawi a ni hei balu hrik dana hi a hrikna hranpa eh siam sa nei lo tan hei ti hian tho si lenin balu hrik dan pawh hi ka lo hre ngai lo a hei ti hian an ti awlsam em em mai a ni hei eee hei thil thar ka chhar chhuak ta balu hrikna awm loh chuanin kan buai thin em em mai a hawh tur te kan zawng a mahse an ni ah chuan hei a lo ni miah lo mai ti hian tho si lenin ti hian awlsam deuhin an hri hmiah hmiah mai a ni. Aw hei hei hi a ni a mahni ah khan hei an siam an ruahman a phun mai theih tur khan tichuanin hei aw hei hi a ni a hei hi tihian hei vawiin lamah hian an plaster anga lung te mawi takin an phun tawh dawn a ni aw hei vente pa. Lung pawh an phun chho dawn a hei mawi em em mai dawn a ni aw hei ente u hruaia pawh hei tangkai khawp mai ti hian cement tihna tur kha tui a lo pe a hei eee khai enge u hruai a nalh dawn i ti em umm eee aw khi lai khian a thianpa Christian a lo pui leh bawk a umm eee khai Christ a pawi a fel a nia la hruai a thianpa a nia aw hei. A hruai hi a pui thei ang angin a pui ve a ni ni pawhin eee khai hei mawi viau dawn a ni nakinah aw kan han ti lang leh ang a chumi hunah chuan a lo danglam em em tawh dawn a ni umm a lo bai bai lawk rawh le ah. Balu hrik dan awlsam leh hahdam tak mai thosi len hmangin ti hian an ti a, a tha em em mai ni hei ti hian hei thosi len hetiang hman tur nei reng si hian balu hrikna an siam sa ih hetia a siam kher a kha hawh tur te kan zawng thin a mahse hei Tunah chuan hei ti hian thil thar ka hre chhuak tlat mai thosi len hmang hian ti hian tha takin balu hi a lo hrik thei a ni tih hi umm hei an hri fai em em mai leh nghal a maw hei eee umm aw ti hian Vente pa aw thlan. An plaster dawn a ni a mawi em em dawn a ni kan mistiri te hian thiam bawk a umm nalh tawkin an tih mam sak dawn a ni. Hei tawh mai takin a puiin an lo pui aw aw umm. Nia tiraw hei tlawm ngai takin an lo pui a puiin hei a lawmawm tak zet a ni a hei a ropui lutuk mai hei nu Zuali USA zarah hei Vente pa thlan lung mawi takin an siam dawn a kan theihnghilh thei lo a chungah lawmthu an rawn sawi leh lawk ka ni e a tha dawn hei balu pawh hi hetia Thosilena han hrik hian cement hi a tlo bik a ti nih chu hei an mistiri pakhat hian maw a tha e aw aw tihian hei cement pawh hi hetia han chawh hian hei tihian a then chuan tui an laih nghal vak thin a luang baw huah huah thin a tihian a tawk lek hi a awm a tihian chawh kual leh tur a ni ta a ni chhungah khan an vir kual an vir kual a tihian a tawpah an chawk ban ta a ni. tha dawn hle mai. Hei Vente pa thlan lung tur a ni hei tunah hian ka pu thla mek a ni hei ka thleng tep tawh e hei mawi dawn lutuk a ni. Hei ti hian plaster chu an ti chho dawn mek a hei an mistiri in a hnehsawh bawk a hei a ti zung zung mai a mawi dawn khawp mai. Hei ti ka kha eng hi khaw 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 maw lo ti lang teh va nalh reuh ve a rah kha khaw maw ka kha a rah nge a par a mi e khaw he va nalh reuh em em ve anih kha. A hruai pawn brick ka lo thiar tha a hei helai hian lung nalh deuh mai a awm a a nalh reuh khawp mai hei te hi hei eee hei mawi reuh lutuk he lung hi mawi tak a ni aw tunah hian Ventepa thla an siam mek a ni. A ni hnihna a ni aw ni khatna khan tihian an ruahman fel a a ni hnihna chuan plaster leh a thlan ding an phun nghal a kha an ti dawn a ni. A pa thlan an siam mek a chu kan en dawn a hei thlan siam ni hnihna a nia umm eh i zu en tawh em pi a mawi em mawi tawh maw. Umm kan chhuk thla nge kan pa thlan chu le khawi e e e e ani che aw hei umm ni ven te pa thla chu tunah hian kan mistiri ten an chul mam mek ang haw rawh hei hetah hian ven te nu pawh a lo awm khu khu laiah khuan ah hmuak hi pawh hei a lo awm a nih hi hei eng nge thlan a lo ti fai a aw nakinah kan kan kawm ang umm aw hei tunah hian aw hei kan mistiri ten hei an lo plaster mek a hei a mawi tawh khawp mai hei tihian umm. A hei ti hian hei vengte pa thlan chu hei plaster mam thlap tawh a hei kan mistiri te pahnih hian an lo khawih mawi khawp mai hei umm. A mawi hle mai. Kut hnu mam bawk a hei a va han mawi tawh em khawnge ven te kha khi laiah khian thingkung ah lawn a lo tum leh hman a aw enge a hmuak hi kha kha enge i hnah mawi kha i la dawn mi. E e e a enge mawi ti tawh em hei ven te pawh lo chhuk lo chhuk e. Aw ven te pawh lo thleng thla a ven te hei lo kal teh lo en teh mawi ti em. Lo kal rawh le hetah hian hetah hian umm. Va chan chu mawi tawh hle mai va chu rawn hmu ve se va chu rawn hmu ve se la mawi ti ngawt ang. Umm a a mawi a ti viau ang tiraw a lawm ang em? Aw lawm viau ang. Umm. Aw hei ti hian an han plaster mam vek a nakinah rawng te kan hnawih leng a aw Laltheni nang a mawi i ti em ti maw umm hei kan mistiri te pahnih pawhin a hah tawh viau dawn a hei. Hei hmuak hi pawhin hei hnah mawi kha kha par ve thin em? E a hnah kha mawi tawp a aw hnah mawi a lo phun dawn ni bul velah hian nalh deuh khan ai aw fit tawh aw Umm e hei Miss Zuali USA i zarah hei ven te pain thlan mawi tak mai a nei dawn a hei umm a lawmawm tak zet a ni umm kan sawi lang lo phal thin lo a ni umm hei ti hian hmuaki pawhin hnah mawi a lo phun anga nakinah phei chuan an han buk chho vang a a mawi em em mai dawn a ni hei tlai lam a nia tihian aw tlai lam video a nia aw hei ven te hian thosi an tam lutuk aw ka haw tawh dawn ang te aw va haw mai rawh u thosi tam em mai tiraw lo bye bye lawk ula a nih lain pahnih khan ngawi rawh in lang lo heta tangin a chhak atang khan aw khata tang khan le umm awle. Aw hei ti hian ih a plaster velah chu kan zo ta a tichuan ih nakinah rawng hnawih hunah te kan lo ti lang leng a nakinah hian program te pawh hman tur a ni chung te pawh chu kan video ah hian kan lo dah leh dawn a tichuan hei Ventepa thlan. Chu ti hian kan peih fel chho mek a, a la zawh a la ni lo deuh anih chu rawng kan hnawih thlap hunah leh ah program te ah hun te hun serh te kan han hmang chho vang a ah chung hunah te chuan vente pa thlan phun siam leh ah program te chu tichuan kan inzo fel thei dawn a ni umm. Hian kan zo tawh a hei thlanah hei thei tat kung daihlim hnuaiah kan awm a ah eee an mistiri ten an khawih uluk bawk a mawi khawp mai zun mam thei khawp mai aw hei mawi lutuk tawh umm tihian hmanrua kan hman vang te kan nawr hawng a in lamah tangkaiah hman leh kan tum dawn a ni. Awle tikhan kan video te kan duh tawk ang a min lo like sak a min lo subscribe lo te min lo subscribe zel a hype te min lo pek sak a a theih phei chuan min lo share sak leh zel turin thirtu te kan ngen bawk cheu a thirtu zawng zawng te in zavai chungah lawmthu kan sawi a ah tin hei vawiin ni leng a an tha leh zung seng a mistiri a thlawn a an puitu te hei puia leh Pusena te an chungah lawmthu an sawi bawk a ni video leh an inhmu leh theuh dawn nia. Ni te an rei si lo.